Ole katsanela kalo lom le vekacheu tuntuma chuan in movie hmunom tak mai the girl who believes in miracles kumsang ni somni pakhata ti chuat chukan thlir ho vele thung don ani a movie in channa chuan biakin chung alo langa Hmeichhe Naupang sara chu an chung in an lo in khom boka in khom po an thahnem vak lo ani hmel pastor chuan Pathian thu lo soilo lowin Pathian chuan tlang meu po ason thei ti de chuan alo soilo lowa sin dot le a chuan sara chu u naupa deni te football match chu anu le pa te nen an lo ena deni a bial nu Cindy po lo tel ve bok anin khel en lai chu na king puite lamami Bronner chu penalty box chu nga tluderin referee chuan whistle ham tuar deni chuan yellow card hmuh phak nge ti chuan Bronner chuan goal chu thunin a team te chu achak puita chia bok in khelte an han zo nu chuan an zavaya sara ipu sem te in lamakalin chutlaya weekend man chu an tumani an han thlen nu lok chuan Naupang ho chu dil lampanakalin sanghaman te chu an tumle chuti lai chuan dil bula savathi lo let bal chu hmuin sara chuan a charvat ka chong chayanga aron dam le mayang tia sarain an ti chuan midang chuan an lo nui ti tia deni chuan thito ati dam thei to lo ti thu lo shil bok mase sara chuan ati thei ngei le ring ve bur chumin Hnuah deni le abial nu chu sanghaman tura kal sunin sara po chuan a chong china chu alo la chun chom ve zel darkar khat nu vela deni te pahnih po ron let le in sara po thing thimewin alo la chong chai renga chumin Hnuah an makti hle turin sara chuan lui chunga Pathian hmuh thu aron soita nol mai chu vele thli chu ron thofuk fukin ti chuan sava po chu thina ata aron nung ve ngala thlok chuak vatin deni le Cindy po chuan soitu reng an shelo mase sava kai tho tu chu sara ani ti reng an la oi theilo mo pu tur dang an shiat lo wangin thli tho ina a chem wang ani te chu an ring taringot dil atanga an let le hnu chuan sara chuan thil thleng chu apu a shilvat an dil kalna le lama Pathian hmuh thu soin chumi ruala savathi to aron nun le thu a shil bok apu sem chuan atunu aduat le mangai em wang le Naupang soi mai ani wang chuan a oi thu le special lom nang te chu ti da chuan ti lom na na lo chang ve boka zana chuan sara te po ho to in a thian thaper mai mark chu a kola mark hi spinal cord thalo wangin wheelchair a thureng mai zelani sara chuan a thil mak ton te chu shilve bokin ma serin lokang ngei mark chuan a lo oi lem lo amai ro chu sara in bible ming mewa do da soilo zia chia chamin mark bo chuan tlemin oi ve ta deu nakina chuan aruma anu lo lut ve in sara hne na chuan a mut ma in heminia achunga thil thleng zong zonga alom na thlen tu ngai tu turin ron tia chu vele sara chuan Pathian in van rama an hne na min la hruai ve don ti in aron soita nol mai chuti afanu in a soita mai chu anu pon makalo ti in amang ang deu ti po a hmel a hriat le a darkar tam vak lawan liam le chuan deni chu ron tho chuakin anu le pa te hne na chuan sara en fia vat turin aron ti ta piep mai sara chu na satak mai na lo dam lo hi lo ni wa nei thlak takin an chung zinga damdoi lam thiam tak doctor ben alo omte lo awangin an kovat doctor ben alo thlen chuan sara chu endik vatin khosik sang taka nei ti le ampul pui ber chu apum lampang ani thu ron soin raivak lova athat vele mai tur thu ron soibok doctor ho hnu chuan sara ipa chu room lamalet le in ta chuan lemsek dangdai takhi ahmuta tlat mai chu sara in dil kama Pathian ka hmu ati lem kha alo ni nge
ni an liam le a Sara le Mark chu an school bang an lo ho ve chia ho ko nga chuan Naupang cycle khal rual ho hian lo zar buain an ron chai nom na a Sara chu an ran sathi to te tidam tur te chuan an ron chai thil ti theya in ngai tlat wangin I khongai tlak le mai ti te chuan an aw nom na bok midagin an lo shiat ve chan chu Mark hian a lo tlang aw pui ni in a thian nu thil ton mak dang dai tak chu a zep seng lo anima na le chuti lai tak chuan deni le Cindy po chutlai kunga an lo kal lai tak ni in a unaw nu an ti buai lai Hmuh chuan a saphat mai a bol chung hatrem sau sawin chung holama chuan a pet phei ta pop mai chung om thadu lo ho chu a hnot kiang ngal bok chuti mek lain a hma deni te tumpui zinga mi Bronner kha an pia deuh loka alo ve chu ni in deni chu a ui ne na aron pan ngai Hnuah a game masa awang kha na ron ti el khuma in sual puya te chuan a ron chau ti ti hian chutia anin ti buai lai vel tak chuan motor hi chak zet mai a ron tlanin driver film khur lo zara Bronner chu thi pha trep ma se deni chuan a lo chan man hlo ama ero chu a ui chuan a tor pha angai ta chu vele Bronner chuan a ui engma shetol wa lo let reng chu trap chunga duat taka wachul hewin miswal te pon thinlung an nei ve tho an lo ti thin chu a lo dik ngei mai thil thleng lo hmu ve reng tu Sara chuan ui chu lo pan hnai ve bokin sawa chunga atiang che khana tong trai le ta a mak tak main ui chuan a mitaron meng ta khia mai Sara chu aron in fiam pui ngal bora mi te chuan thil mak lo thleng chu soi tu reng shelovin an lo thli reng Mark po chuan a tak Ngeia an Hmuh ve ta ka chuan ring ve ta hle in Sara hne na chuan kal theina adil ve ta chot mai Sara po chuan adam Ngeia ngem ti po she chuang lo chuan an tong trai sak ve ta roya atuk lo in her chuakin Mark chu a chung te chuan Dr. Ben hne na adan ngai te boka shwai le in Maset tun chuma ve thung ero thil maka thleng tatlat Mark chuan ke zung pui chu anata changa avoi khat nan aron ti che thei tatlat mai anat dan te ngai tua chuan chu thil thei lo tlukani Dr. chuan mak lo ti hle in Mark chu voi khat han ti chele turina tile Mark po chuan ati chele ta zel chutia achet zel ta ka chuan Dr. Ben chuan mak ti tulin ma se achung te hne na chuan be seina lo ti sang lo tukri lo phot turina shil achan chu khovel thiam na atang chuan Mark chu kal thei to lo tura ngai ani ma se doctor hian a hriat lo chu mi fingle thiam ber thil ti thei ber te poina an ti thei lo ti thei tu om ti chu chumi Hnuah phei chuan Mark chu ron ding kangin hun rei tak Hnuah aron kal tamai chuta zet zong alo hmutu te chu an meng pong sot mai Mark chu kal le ta ka wanga hlim hle in thil mak thlen tir tu chu a thian nu Sara ani thu aron soi cham chia Bronner ui thina lakata a hruai kir le thu de chu a shil tel bok chuti lai chun Mark thu soi lo ngai thla ve tu loin entir ve zinga chuan reporter pakhat hi alo ve chu ni in Mark thu soi an hriat chuan thon thu thar buai pui tur om ti she thiam ngal vatin adam lo na po she chang to lo chuan a chuak ngal wang ti chuan Karlova niusa chuan Sara chanchin chu athang tawak mai ani sin dodlea chuan Dr. Benale pastor chuan Sara arun lar tak chiam awang chuan an ron tlowa Mark chanchin an ron shil chuan Sara chu alo lom kher mai Pathian in a tong trai na achang Ngeia ni ti chu a she thiam ngal bok chumi Hnuah pastor chuan dila athil Hmuh chung chang chu ron zotin Sara chuan kim chang takin alo shil taker mai ma se chu Dr. Ben a oi zong alo ni ve hau lo kalson vatin anu le pa te hne na chuan Sara chu nak tuk lama a hne na lo kalpui tura ti in tes eng emo ati angai thu a shil ngal bok ma se pastor ero chuan Sara chu oin engemaw thil thlenga om ngei chu aringa doktorin Mark lo dam le dan shil fian na renga nei lo awang te chuan ati mak zual tul
chu baka pastor chuan do to soya ring lo bok nakina chuan a pa chu sara room lama let le in ta chuan sara chuan sakor chunga Hmeichhe chuang lai lem hi lo siak mol mai ti chuan tu lem nge isia tia sod fatin sara chuan amu manga mi ani thu le chu nu chuan thiana ta na siama du tak zet thu lo shil ani na taka chuan amu manga Hmeichhe chu Teresa ni in cancer nat na ve ania sakor te chu alo ngai na thei hle bok Teresa chu thi hlau taka om lain anu chuan sara chungchang TV a chuan alo hmu ve hlol mai an tum chuan chiang ngal hle damna be se ya sara pan ve chot ba kan ngai tua meu lo atuk po lo in her chuak le ta a sara te in ko ta chuan mi te chu lo pung khom chiamin sara ti damna be se ya ron kal te fek an ni chung ho chu anu le pa te chuan lo nar kiangin mase sara chuan alo khap vat kei po ka dam lowin in mang an thei em kha ti na lo ti let ve mak anu le pa te chuan reman ti lo chan chu an ron soi fia ta a sara chu Hmeichhe Naupang du om tak kha ani to lo an lo hlawa damna be sei te chu ani telin an ron pung telanga Hmeichhe Naupang anga hring nun man na hun po anei meu don lo ani mase sara chuan an thu soi chu ngai poimo lovin po na achuak ta a po na chuarwal chuan amu manga alo hmuh thin ngei mai Teresa kha awa hmu ta chat ti chuan vapan hnain akudavon sak Hnuah atong trai sakta a atong trai zo vele maktak main Teresa chu zalen hok ang mai hian a in shia adam ta Ngeia ni chu aring ngal bok chumi Hnuah sara chuan middelte kal theilo te chu ti dam le in chutlai hmuna local song chu adidam le ta vek azo hnu chuan in chung lampan tumin ma se adu ma chuan chauluata sara chu atluta thut mai ti chuan khumuang lovin sara chu doctor ben a clinic lama an shuai vat doctor ben chuan a thisen chu te sakin MRI na ya ngai tur thu te lo shila chumi Hnuah sara nu chuan thil om zia ron soi belin marka ke na ati dam hnu lok khan sara chu ni lenga amut thuwa shila tuna mi tam tak tidamin chu wang chuan a chaulua ta tuar talawani hi ti te a shil bokin thil mak lo thleng zut chuan ati ham hai hial zok chuti lai tak chuan staff pakhat ron lutin damdo in kota mi tam takan pun khom thu aron shil chuan en fia turin an chuak rang kher mai chu baka news sang chuan sara chungchang chu ti chuak zutin thil mak thlen tir tu ti hialin an soi nge chutiang chuan din hmun ani taka chuan media pumpel nan doctor chuan MRI an ti zo vele apu se makianga ni engamoti chung omtiri mai turin alo rona chumi Hnuah atulang ang tifelin sara chu kongkhar hnunglama an chuaruk pui Hnuah apu in lampanin an thlok liam ngal wang an thlen hnu chuan anu chuan sara chunga thil thleng zong chu kim chang takin sem chu a hrilh ve ta vek an fanu sara in ti dam theina po wara ron nei tamai chu oi harati hle manglama po ala mangchin ngai lo chu mai ni lovin sara in Pathian Hmuh thua soi tang khan ni tin maya anat zual tul awang chuan anu chu alo shil hain alo mang ang to hle bok chuti lai chuan doctor hnen atanga phone call dongin a phone en pat chuan a trap teu hle ti po kan hmu thei ani sin dot le chuan sem chuan sara shuain Pathian ka hmu ti na hmun ngei mea chuan an han kalpui non le ta saka chuta chuan Pathian hnen a voi thu chu au chu puin atun mangai em sara chu ron ti dam le vat turin ngena engwanga duat taka iron thanlen tir Hnuah lak le tum mai nge ini ti te chuan Pathian chu a an khum ti hial atuka chuan pastor le doctor pena bok chu sem in lama local le in sara chungchang soi ho tur bok chuan an local le han chu hawin sara chu local son ri turin an han tia ma se an shiat lo chu sara chu na rukin a lo langai thlakar ti chu ani
ti chuan doctor chuan thil om sia ron soi fia in sara chuan brain tumor a nei thua ron soi ta thut mai chu chuan pathian hmuh ang tlata in hriat na a nei tir thu te nen lam chuan a hrilh taker mai ma se hnial na alo om thei tlat sara inu chuan ron hnial ta chia rengin ani khang ati dam zong zong te kha tia aron soi chuan doctor po chana lo in peisa at ang mai ani ron chang vatin hypnosis chak tak ang mai ania chu chuan dam ang tlata in hriat na anei tir thin ti in alo soi ve fan chuti lain an thu soi engkim lo shave vek tu sara chu alo lung chetak zet doctor in a thi vat tur thule ti damna a om mai lo thu a soi awang chuan ril run a hle in anu po alo chapur to mai ti chuan sara chu atom hmun atanga ron chuak themin anu chu chap to lo turin a ron shil anu chu thlamuan tum ve shramin ka thi huna chuan vanrama pa hne na kalo hmuh kang cheu ti in cha o chung chuan anu chu an shil loma chumi hnuah anu te lungai melan hmuh ta ka wang chuan ngai dan a ron nei ta dilama kalle a pathian hne na adam hun chung pot sei shet tura dil chu aril ruwa lo lut masa berani chung thu a soi zo rual deuh tho chuan sara chu alu aron haile ta thut mai chuata chuan tluin rang takin damdoi in lambok an pan le nakina chuan sara pon zia lam ron pan le to in ama lo ompui tu deni le sindi da chu alo harta ka wang chuan ngai thadewin an pu sema in lampan chuan an kalsan tangal wanga an vathen chuan mi sang lo omin Teresa Mark Pastor Baka Teresa nu le pate chuan lo om ve bok an han om khom kim hnu chuan Teresa chu aron tong chuaka khatia sara in a khoilai khan sara kianga tharau thiang hlim lo om ve renga hmuh thei thu aron soya chu tharau chuan sara in mi te a khoi rual a kut lo phar chuak ve in a lo khoi ve zela sara chu alo om pui reng ti thu chu aron soya chu baka khatia sara in a tong trai zo hnu lok khan thol hoka in shia in hun rei tak Hnuah thlamuang taka a om le na masa ber lo ni nge chuta tang chu na dam Ngeia ni ti chu ama a hian a chiang ngoi mai ani sara chuan mi te tran puya do ni chuan pui turin kain hong renge ti in hlim sang chung chuan aron soi bok Teresa thu soi zo hnu chuan sem chu lo ding ve thuain pastor ne na sara du thu sam nung ber dila voi kha tal kal le chu ti hloting tura ro manna an nei thu ron soin chu sara nu le pa te chuan an phal don lo ti po shema se poyatilo sara ta na pen chuak turani thule dil chuan danglam na mak tak anei arin ngei thu aron soibok sara chuan midang hriat velo a hriat ngei chu aring het bur boka chumi hnu chuan sara dil kama hruai chu an tum tar thewa chumi zan chuan an hna chu tran ngalin anin chei danglam Hnuah sara chu damdoi in atang an hruai chuak thei ta hlo deni le Teresa inu chuan sara chu motor lama lu puin lelama mak le sindi te po chuan an hna lo tran ve chia bok chumi Hnuah sem chuan atupa deni hnen atanga texa don vele pastor nen chuan motor laman pan ve ngal chuka sara te lam lo lang le in an tluang veu done moti lain reporter pakhat chuan sara chu aron hmuta hlol mai rang takin midang te chu a hril hrengal vat namdoi in lama po sara nu le pa te chuan an fanu chu hmuh tumin ma se an fanu aya Teresa lo om ta dai an han hmuh chuan a thawng ngal hle engkim chu man thiam ngalin apu sem chuan sara chu dilama hruai Ngeia tumti chu hril fia ngai lovin an hre chiang hle muang chang man an ni lo ti hria in rang takin an in khal chuak ve ngal chuti mek lain deni te chuan sara chu ruah sur po soilo chuan an lo tlan pui ve sel an tlan chak ema wang chuan police te chuan zuin ma se an bibo thei hlo ma se an boina chu ala top mai lo an ma a tak chuan thingkung lian zet chu alo bok lu mai
alen em wang chuan ti ngai na po awang hle thlipui le ruwa ana sabok nen deni chuan a nau chu pompa in tlan pui don se saratan chuan a hlo ombok si dil thlen ma a acha thlak vai chuan a poiso fekani to mai chutia mang anna ruwa ma an tan mek lai chuan thim singa kol eng ni turin a hma a mel ma hlun lo ni thin broner kha aron lang ve ta hlau mai le broner chuan shortcut a hriat thuron soin sara acha thlak ma ngeia an thlen man tur thua soile ta zel broner po chuan midang ang boka sara thatna rul let nan le a ui wanga lom tu soinan a mel ma lo ni thin chu thiana aron siam pha ta a ti chuan deni le broner chuan sara chu pomin di lampan chuan an kalve zel mase kalkonga chuan ching hnia lo in larin an kong chu lo dal tlat mase broner a ui kha ron langin anun na chantu chu alo la sheve reng te po ani ma na le ching hnia ama aya lian fe ma at chuan ron pen chuaka kiangin deni le broner pon malaman pan thei pha a ti chuan a topa dil chu watlengin chu vele saratan chuan an tong trai mol ani berang chu chumi hnu loka saranu le patele midang baka media te chu an ron thleng ve ta chur mai saranu chu sem laka thin rim hle in afanu dam lo chu tiang kho chen hnuah a hruai chu awang chuan a an khum bor mai chumi hnuah sara chu an han en chian chuan a lo chat thla fel diam to sara thi vele chuan thil eng tak mai hiron in larin sara in ka hmu ngeia ni a lo ti fo thin chuan hmu ve ta vek chumi hnuah sara tharau chu ron chuakin englam chu a pan zel mi zong chu an thil hmuh chuan ti hril hain tong thei reng an om lo ti chuan sara chu pa ang chunga a chawl ta chumi hnu chuan sara taksa chu la kir le in khuma chuan duat takin a han mut tira chuti lai chuan deni chuan sara lem ziak chu lo hmu chuakin pathian kuta von lai lem chu alo in ziaka ti chuan a lem ziak hmutu te chuan thil eng kim hre thiamin sara chuan ama lam turin alo kal le ngei don ani ti alo chiang le ani mase lem pakhat an han hmu le chuan makan ti hle chu sara van atanga lo chuk le lai ani chu lem ziak awang chuan be seina te chu ron nei thar le in deni chu sara ruang chunga atong trai ngal mol mai atong trai na chu chana omin sara chu aron thodeu ko ka te chuan aron har chuak le ta aron har hnu chuan sara chu ron tong chuakin van rama omala in peilo thua shil hnuah aron tirlet le thu aron soita a doctor ben po chuan engkim lo hmu ve in khovel thiam na sang tak ain pathian thil ti theina chu ale chiar sen lawa tamin aro puizok ti chu mit nge in hmu ve ta a pathian chu arin ve pha ta nge chumi hnu chuan sara chu pon lama chuakin avoinan bati chuan lo keng thup mai chung ho chuan sara dam taka an han hmule chu makan ti kher mai pathian fanu ang maya ngain ahma a chuan an han thing thile chuta sara chuan ding turin alo tivat chumi hnuah pathian ring tlat turle tong trai thin turin a shil mola an fatele chung te hmangai tlat turin a tibok chu baka pathian chu hmangai na nga tak ani tile hmangai let ve turin a tibok ani a movie top na chuan an khopum chuan biakin lampan le in atira biakin thol takha tuna chuan an khat tamup mai ti chuan pastor chuan thu soin mi puite po chuan an lo ngai thla thap mai ani ole ka video thlir tu zong te in zawai chunga kaloma video dot leya kanin hmule theu don nia mangcha vekule